Inti hlum du na kanai ve thin riki zo hming le na inti hlum du na hi rilruwa eng mawang hin alo thleng ve chok mai sual wang po ani hran lovin ka hria than khat inti hlum an du na chan chu an ngai zong kopui tenen an in muthiam lova an rilruna in a thlen pui thin chung an rilru om ber chu hriom ti ve ro se ti kha rilru lian ber ani ke pokatet lai khan chung kwa hian en hran unawa po duat lo bik ngai sak lo bik ni in hriat na kanai thina chu chuan thida ilani mai chung tan hian ka tangkai lo e mai chung te hian min tra wak se hriom ti let ve ro se ti kharil ro om ber ani thin enge dam hi ka ta na tul ve reng na hetiang chung ku hetiang ang nun rengte ma ba ka eng to hlol lo ti in ril ru kan siam sa thina inga tinge hetiang chung ku ka lo pian hetiang ang nun kan nei bik seitu rawan tam em voina tur hi zon chuan lo tam em mai ma se khang hun kalta azong zong khan lal pa chuan min lo chel renga tun din mun hi min hruai thleng nang po anga thatu po chu tiang che khan tun hnuwa ka hria chuatak chu lungoi lo nei setana man ro thatak ani ti ka hria chuaka eden huana khan adam atenu pa hlim taka om kha pathian ang theireng kha pathian ang lova siama pu in lungoi lo nei nan ril ru atua chu setana tektik man lar ber ani ti ka shakar thin zule rui thei thil sum le pai ina sual ina menon the ma hian lungoi lo na lom lo na in min lo tu ma sa kan ril ru hen setana chuan ril ru sidau de min lo putir da thina ni ma se he pathian tho hi tu nu ya ka wong rang thina pathian chuan ril fel tak na kharau min pezok sia ti kha timothy athon ni bung kha chang sare khan ril ru chia lungoi lo na lom lo na lo lu piangin he chu setana tangina ni nge hi ti in pathian thu ka von rang chuan min lo thlet phim sak thina ni khi bible chang khi lo wong re ve rang ma tu in ril ru ashwai ve nge nge in kadinga in nun poti thiang hlima ril ru thatak apek nge chu ka bai sei ni lungoi lo na hi ani alo abul ber chu lungoi lo na hi midang na in khai khina tanga lo piang fak ani chu hriat ranga awan poimo em midang na in khai khin rang na tang chuan tunun ma hi hlim thailo chung kwa kopui te po midang na in khai khin chin viau chuan lom har lutuk lungoi har lutuk ma se he top nan tu ma hi ti pal thil thuin kan lo piang lo mystery na mitha om to sa hi lo duang chuak mai chawa kan lo pian mai pathian mitha kan lo om to ani chu mystery in du tak aduan chua du nge chu atakina siamang hian nang le kei po hi pathian in du tak aduan chua he khovela ama ne na nung zo thei tura siam a masterpiece chu kan yasin jeremiah bung kha changa chuan pumchu ka siam ma chen ka hrial chia chula tai chu ma poin ka se rang che ati min hriat rang nei alawun lu tak em I hun ton me kha inti che zel nan mang lovin khanun khatu emo khan alron tong ve nge yanga nang chu an nun hria thiam pui tu chan chuak tu lo ni ve zo kang che o chung mi te chu alom ne tu an ti hreom na sa taka ta lo chuak an puan te beram no thisena sufai tu te zinga mi nge kha lalpan a hria che